Motivated Life Family te Morning Devotion kan nei leh dawn a, hei tunah hian zin kawngah ka awm mek a, zingkhua a la var lo deuh a, tunah hian a bengchheng viau a ka awmna hi amaherawh chu ah bengchheng emaw a bengchheng lo emaw Pathian pawlna hun chu khawi hmunah pawh neih theih a ni a. Mahni awm huna mi lo ngaithlatu zawng zawng te Pathian hmingin chibai ka buk che u a ni. Awle Sam 30 Sam 130 pakuana khan Aw Lalpa ngun takin mi an chhuak a, mi hre ta tih thu kan hmu a. Khami changah khanin Pathianin a mihring te a hriatzia chungchang kan hmu a. Nang chuan ka din laiin mi hria. Ka thut laiin mi hria, ka kalna apiangah mi hre reng a, mi hre vek a ni a ti. Maw? Chu mai la ni lo engtin nge tih nang chuan ka ka a ka ngaihtuahna zawng zawng leh ka sawi tur zawng zawng pawhin ka sawi chhuah hma pawhin i hria a ti. Pathianin a mihringte a hriat nasat zia leh a hriat chian zia hi mak tak mai a ni. Awle, khati lai changah khan tawp ringawt ta sela, mihringte tan beisei tur a awm lo maithei a ni. Amaherawhchu chu kan chhiar thlak zel chuanin kha Bible changah khan nang chuan ka hnung i dawl a, ka hma i hruai a, i kut chuan mi chelh tlat a ni tih kan hmu a ni. Awle, vawikhat chu orchestra kan tih hei music hmanga Rimawia tuma rimawi hrang hrang tuma Pathian fak thin te, Pathian fakna kher lo pawh rimawi tum thin pawl orchestra pakhat hianin rimawi an tum dawn a. Chu rimawi an tum dawn lai chuanin an conductor kha conductor ropui tak mai a ni a. Tichuan kha conductor khan a kut khan an vai ta a. Tichuan rimawi chu ri ruai ruai mai a, rimawi ti tin mai violin a rawn ri a maw. Chuan chu mai ni lo a, ah tum phit chi hrang hrang a rawn ri a, ah piano a rawn ri a, rimawi kha a ri ruai ruai mai a ni. Chutih lai chuanin phai phuleng te tak te mai piccolo tumtupa khanin ah an ngaihtuah vang vang a, kha zaipawl rimawi ropui lutukah khan a phai phuleng ri kha Midang ten an hriat ve ring lo a, tin an conductor khan a ngai pawimawh tawk lo a ngaihvain a lo ti tau deuh nghawng nghawng mai nih chu. Tichuan music a rawn ri a, kha ah piccolo thumtupa khanin a music kha tum ve tum lo a ni. Nimahsela music a rawn ri ruai ruai a, tichuan piccolo ri a rawn rik riai riai kha hun a, mahse a ri ta si lo a, chutah chuan an conductor khan Ngawi reuh ngawi reuh tawp rawh u. Khawiah nge Piccolo ri awm? Piccolo ri lo reng reng khawiah Piccolo hamtu hi a rawn ti ta. Tichuan Piccolo hamtu chuan engtin nge tih? Ka phai phuleng ri hi a ri ring si lo a, i hriat ve ka ring lo va, chuvang chuan ka ham duh lo ni tih. Mahse conductor chuan engtin nge tih? Ri te tak te pawh a rikna tur hmun dik taka a rik chuan rimawi a tling a, music bengchheng ringawt hi rimawi a tling lo a, kha i phai phuleng te a rik pawh kha rimawi a tling a, a inpawlh khan a mawi em em mai ni tih a ni. Awle, Lal Isua Krista hi zaipawl ropui tak, orchestra ropui taka Conductor ang a ni. A hre chiang lutuk che a, i thutin a hria che a, i dinin a hria che a, i ka i chhak chhuah tur zawng zawng pawh a hre vek a ni. Chutiang khawpa nasa hmangaihtu che Pathian chuanin a hmangaih che avangin a hre chiang lutuk che a. He khawvelah hian hmelhriat nei ve loh te hreawm thin tiraw? Milian hmelhriat nei ve lo te hreawm a, sorkara mi ropui hmelhriat ve lo te hreawm a. Hmelhriat nei leh nei lo kar chu he khawvelah hi chuan a van hla tak em tiraw? Hmelhriat nei ten awlsam taka thil an tihfel zung zung laiin hmelhriat nei ve lo chuan rei tak te kan nghah a ngai thin a, sorkar office ah te chu mai la ni lo va, sumdawnna hmunah te khawi hmunah mai pawh hian Hmelhriat nei leh nei lo hi chu a dang a ni. He khawvelah hian hmelhriat ropui i nei lo a ni maithei. Mahsela, hlau hlek suh, zam hlek suh. Kan Pathian conductor ropui tak chuan Zaipawl conductor ina phai phuleng ri a rik leh rik lo a hria ang khan khawi hmunah pawh awm la, eng hmunah pawh awm la, a hria che a, a hmangaihna chuan a um zui reng che a. Psalm 39 Lal Davidan a sawi ang khan, Ka hnung i dawl a, ka hma i hruai a, i kut sak tak chuan mit sel reng a tih ang khan. A kut chak tak chuan a chelh reng che a ni. Tuna ka awm hei bengchheng khawp mai a, khawpui lian tak Kolkata khawpui a ni a, ka thlang lawkah khuan taxi tam tak a ri ruai ruai a, aaa an hawn an hmet sup sup a, vai a mak ta duai tam tak an awm a, khung vai mak ta duai tam tak te pawh khu Pathian hian an chhungkaw dinhmun a hre vek a, khawi hmuna awm nge nih eng ang dinhmunah nge an awm pawh a hre vek a ni. A chang chuan ka ngaihtuah thin a, vai khawpui liana vai tam tak zinga han awm hi chuanin Pathian hianin heng ho te a hmangaih veng em tih hi a chang chuan ka rilru ah zawhna ka inzawt thin a, a chang chuan ka ringhlel rum rum thin a ni. Amaherawhchu chu kan Pathian chuan maw nangmah a hmangaih ang bawk che khan khup vai ho khu a hmangaih ve tho a ni. Chutiang chiah chuan vawinia hian Hmangaihtu tawng ve lo, ngaihsaktu nei ve lo niin in ngai em? Aw, i thil tih te tluang lo riau in i ngai thin em? Nimahsela kan Pathian chuan maw a hre chiang lutuk che a, a hmangaih lutuk che a, a kut ding lam chuan a chelh tlat che a, eng dinhmunah pawh awm la, ani chuan a kalsan ngai dawn lo che a, A hmangaihna chuan i awm nga piangah a tuam reng dawn che a ni. Zawng zawng pakhat pawh Pathian hriat loha lei a tla awm lo a ti. Chu mai la ni lo, i samzai zawng zawng, i samzai pakhat te pawh kha Lalpa'n a hre vek, a chhiar vek a ti. Chuti khawp chuan a hre chiang che a, i hma a hruai a, i hnung a dawl a, a kalsan ngai lo che a ni. Kan Pathian hmangaihna hi maw? A hrechiangtute chuan an kalsan phal ngai lo a, an kalsan ngam ngai tawh lo a ni. Kan Pathian hmangaihna hi i hriatchian loh vangin i vui a, he khawvelah hian hrehawm i ti a, kalsan daih te ni te ni hria a, mal riau te ni hria a ni tawh lo. Mahse, lau suh, kan Pathian chuan a hrechiang che a, a kalsan ngai lo che, a kalsan ngai dawn lo che a. A hmangaihna chuan a tuam reng che a, a um zui reng che a, chatuan thlengin a hnena kan chen thlengin kan Pathianin min awmpui reng dawn a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.